Kasira thladum pahnih by Big Boss. Akum zat chi kha ka chiang talova. Kan tlei rol chuak kum som panga som paruk kan ni chau tan tir vel ni ta in ka hria. Zan khat chu kan chu ei kham ka thian te nena in hmu na tur kan tia chuan ka thian te ka lo nga ka. Nima sela hun rei tok tak ka ha nu po chuan ka thian te chu an ron thleng thei te reng reng lova. Ti chuanin zandanga kan in hmu khom na thin te chu zong kualin nima sela ka thian te hmel chu hmu tur reng reng a awm lo. Ti chuanin ka thian te chu zong kual zelin a topa chuanin kan veng thlanmuala chuan an awm ringin ka phei ve ta a. Ti chuanin thlanmual chu ka thleng phei a kan veng thlanmual hi veng le veng in kar awm ani a. Nima sela zan reya to chuanin mani chawa hantei chu thil nuam ani bik chia lo. Chutia ka thian te ka zong chu thlanmual mong lama chuan trong ri deuh nek nek ka hria a. Chuti chuan ka thian te ni ringin manhmawh takin ka chuk thla a. Nima sela a hmun ka thlen chuan tu ma reng hmu tur an awm lo. Ti chuan beidong rutak chuan ka thian te chu beidong rutak chuan ka thian te chuan min phatsan ani ringin hawmai ka tuma nima sela kan veng thlanmual bungrua kan dah thin na in te kan ti mai chumi zon ka thleng chu mak tak mai hian thli thomia si lo hian ka bul vela hna ro te chu an mahni hian an ron leng te sang mai a. Kei po chu engmah hlo na nei lem chuang lo chuan ka hmul thi chu a ron ding ve ta ringot mai a. Mak ka ti hle mai ka ton ngai lo wang po ani ange. Chuti chuan keima a chuan hlo na mak tak mai hi a ron awm ta a. Ka rilu chuan ka hlawe ka ti ni lovin ka taksa hianin hlo na aman ka ti mai a. Chutiang chuan ka awma chutia ka awm lai chuanin ka ding lampang sir lei lampang kan en nak chuan thladum mihring engin a min chuna kan thla ang hi. Kei aya a let thum ve lai sang chu a lo awm ta mai a. A let thum han ti ila kei hi mizo pa a chuan van tlang ve tak fit nga le in chi som pakhat bor vel ka ni a. Kei aya fit ni thum vela sang ani ma zawk ang chu. Chutiang vel chu lukol vek mai hi a lo ding zul mai a. Ti chuanin ka vei lampang ka en le a. Chutiang bok chu a lo awm le a. Chuta chuanin thil adik don lo ti hria in lampan chuan ka hawta a. Tun thleng po hianin kha thil ka ton kha ka ngai tua chang hian enge ani a. Engwa nga khatianga ka chunga thleng ka nge ani ti hi kala hre thiam lo tak zet ani. Ka zon a ron thleng thei lo by Big Boss. Sang ni le som panga kum tho ka ni ta in ka hria. Kan khua kan veng atanga hlave tok tak darkar thum darkar li vel kal ngai na a chuan lo kan nei ve thina huan te po kan siam ve a. Chuta chuan tum khat chu kapute a tuna chuan thlafam min chan san to a. Chumi nen chuan bandril te la in mani in sakna tur ti in kan lak hol ve trau thina. Chung hun lai chuan kapapon min pui ve zeu thin ani. Chutia kan bandril la khol te chu hopa te hianin kathiar ho thina. Tlai khat chu in lama ti tur ka nei awang le rama ka ria pei lo deuh awang chuanin bandril chu pakhat chu ka pu hota a azang to deuh boka ti in ka man hmo du lem lo. Ti chuanin kan veng konga chuanin man laia khaw thlanmual hlui hi a awma. Chumi chhohna chu kong chho em mai hi ani a. Engma put le phur nei lova kalpon a lo bera dakar chan ve emo
dar kar chan ve ai tlem lo chu kalnan hun kan du thina chumi kong ka zo chho tana a koi thumna ka thlen chho lai chuan tlai lam dar thum le a chan ve dar ni ti bor vel chu a ri to in ka ring chutia kong koya ka om lai chuan ka chak deuh fe atang mai hian man mo ema arun chan thari khut ri ka hria ka te khin na a chuan palian tok tak fit duk chuang ma tur hianin sipai but kan ti ang chi hunter but ang hi bun sela adu to ka chakin kong chuka tlan se chutiang chu ka te khin ber ani ti chuanin churi chu aron hnai zela nima sela kabul aron thlen don chuan atop zel maya kabul chu aron thleng thei tereng reng lo maya keila chuan hlo nap chang po chu ka hre chuang lova ti chuanin a peng bo aniang e ti in ka chhowa nima sela kong peng om na lai tak kha ka pel to awang chuan a hnuwa pen na tur om lo ti ka hre chuak le a tun hnuwa ka ngai tu chang te hianin mak ti in kala khat thin ani